Sports Center ko ta chuan tangjui chu coach te hma a athu tiama chuan a in ring tok le lo viawa yubing chuan coach chu po in a ring tok ani chuan ama chu in ring top tur chuan a fui ve bawk yubingan apa in anin ngai zona a shat man a lo hlau thu soi chuan aluwa a to sak chora a weibo account na a thil post a delete chuan an shi hau lawang ti in anu le pa te chuan an campus EPR chu check na chang an shedon lo hul hual ti ani andor malu nu chuan a chan te pani chuan chan chin an lo zot vata social media chuan dot an phwa chop na sa thu chu an soi bok tangjei chuan coach chu an lama chanda na shila a chan te po chuan an hlimpui ve hle apa ten an video call a le khabua ta na changkai tur ron thon ti an soi chuan tangjei chuan chan mai dan tur a shelo hle a huan in rolin a in mel shatira bora khlak lawin tangjui tan chuan van nei na ani ringot iuya na na tangjui text message kal tlanga abyak chuan a video kha alo mu ve empty azota tangjui chuan kha video wanga sheomati sia angai twa dai thung iuyan ril ru tin lo turin a chong sham shama iuyan chuan atana hlu zia le danglam bik zia shilma se tangjui eroin anin kara thil dang omti ratum law chian chatak anni thu bak chu a soibel du lo boka iuyan chu anu in a champion ani chuan meichhia adu du angai zon thei thu a shil chuan a hlim hle a anu chuan a thu soi a sut le lo nan a in tiam tir thlap bok tangjui chu yubing bial nu anga an sha ta ga chuan zirlai no pangzi nga po alar ve hle a lunch ein a po an ice coat bial nu ani wangin an du sak hle a ma se chu tianga special taka treat ni chu tangjui chuan a hlimpui lo hle thung yubingan ni le nga anin hmu lo wangin anin hmu theina hnai ber tur press conference sa athu soi ngai thlave turin a soma chulai hmuna tangjui thlen chuan yubing chu mi chung en ani sia sha chiang zwala ama le ama chu a in si thar hle bok yubingan a thla po chuan a training chau thu soin alu san da ya yubing chuan a mela changin diklawa omti chu a she thei thunga an ruma lu chuan a chan te pani hne na nile nga a ril ruwa om chu a soi chuaka yubing chu a phu lawa in ti in tangjui ani na ang nilovin yubing bial nu ani na ang zo ka du saka hlo te chu a hlimpui lo hle thu chu a soya a chan te chuan hnem ve in a du thu sam speed skating chatak ni tum pho turin an cha a thei to pa chuan ni pho chuan ama ani na anga mi shat a hlo don ti in tangjui ril ru shom tak tur chu an kai har saka an laka chuan tangjui po alom ve hle ice hockey team ten practice an nei zo ve le speed skating team te ring kalu turin anin bua sai ve nga la yubing le tangjui te omdun lai chu an hmu in an chai sap sapa yubing po in tangjui noi mela hmu chuan tangjui dik tak kha alo le to ti sha in a thoveng huaya practice an nei lai chuan coach chu chuan tangjui chu kau shangin a in siam that ngai lai chu a shila wei en ton turin a cha bok tangjui chuan atuang ti cha in wei ai chazo ka invor ngei chu atum ru hle a library changa an chwa dun chuan poster an sha thar thu anin shil ve a tangju in a ruala lan tir tur ati chuan number chia rualin an han in posa tangjui chu a skating ata na nal tura a rin danin a in post lain yubing ero anin kis dan tur posi zokin alo oma tangju in hmu ma in a om chawat ma se tangjui chuan hmu manin anui zat hle a chai zoi zat bok yubingan victory kis ani kha ati chuan I training kha bengor hle ro engtin nge hlotlin na tel lawa victory kis te I nei theyang tangjui chuan alo ti a tangjui chu a thu soya ding he tur ati in victory kis a hlo chuak ngei tura be tum thu chu a soi bok bian cheng le jawran te in mu chuan yubing le tangjui te in kara bok an buai le a jawran chuan bian cheng chu tangjui laka a beidong ta nia anga ya ma se bian cheng chuan news journalist ni atum ang che in tangjui nei let le chu atum thunga tangjui pa in speed skating a alu le thu ala shelauti a shat chuan shat ti ratuma chumi ya kher chuan jawran chu a in ring tok viau
a patia hne na thudik shilangam lo ani ma se bian cheng chuan a ti dan tur chu a hriat thu a soi thung Yubing chuan Victory Kiss a hlo hun tur ngai to in a inbual lai chuan thil danga ngai to theilawa a inbual zo nuwa po dar thalanga a pian te en kwalin thla te chu a la vela a chan pa te pahni nan mu chuan makti in an en ring ringot jingu chuan a ko chunga da jang thlara walu ta emo a ti hiala da jang chau chu an chan zinga dar thalang ma a in post chin ani tlata Yubing kor halawa a thalak tangju in a mu chuan a nui vurvura a chan let nu chuan Yubing chuan voice message in ama chawa en tur chuan a ti a huan huanin lo hriat phak awangin thalak en ve tumin tangjui phone chu a chu ve nga la anin chai boy na sa hle Yuya nan a perform ma in campus board lama Yubing le tangjui te in ngai zon thu pos a chiar chuan ama a ngonga nei na sa hle a boruak ma chon turata na infui phuna te chu engma lo maya an chang le si a coach jinan Yuyan omda na mu chuan a thin rim hle ma se Yuyan chuan phuna nei me la pulo thunga wei chu an team leader ani angin engkima ma a shwaya practice an zo nuwa midang an chol vek nuwa extra lak zom le zata mu chuan tangjui chuan thir manga siam ani emo ati hiala da jang chuan wei in tura pe a Yubingan tangju in wei en reng lai mu chuan a thi kem ni ti in a chai zuya tangjui chuan se boy lovin wei makati thu a soya Yubing ero in mi palampo in wei fitness chu an hne hlei theilo thu chu alo soi ve bok tangjui chu chol ha dam turin a shil boka Jauran le a chan ten an project dot le atana interview turan ngai to lain a chan pa pakhat chuan tangjui exer la a mu chuan tangjui chu an campus sa a la rawangin interview atan chuan a rota ma se Jauran chuan tangjui chu an ti ma po a berni na ho pha ani lawangin an project ati chat lo nan ani chu thlan lo a fu zok thu a lo soya tangjui chol lain abula kal na yin Jauran chuan tu nai chawa tangjui omdan chu a zil ve nge ya tangjui ero in engatan ma alo ti lo viau thung Yubingan a weibo account na changa a thil post a delete vat na chan po a du tak lo wang ti in a ril ru ti nual sak chu atuma tangjui ningla tukin a tui hmom chuan a phu chota Jauran po lung oi lo takin akal sun zui bok Jauran thu soi ship havek tu Yubing chuan tangjui ril ru tur ngai to in a bial nu ani ti mi zong ma alan tir chu atum ru ta hle a ice hockey team ten an game an chen ma chuan tangjui chuan an locker room atangin Yubing a ko shanga a chan te chuan an lo chai sap Yubing ta na a leisak ping te pa pe a Yubing chuan kwa vatin a lo man tur a sha reng thu chu a shela tangjui chuan chaktum ma support tur a shilin atlan chhia san thunga ex dragon team chuan an song anji team an tum do na game a chang chale bok match an chen ma in Yubing chuan a hockey stick ping te pa atwam mang chuan tangjui chu a kok rana camera in tangjui zoom rol chuan tangjui chuan zakru takin a mai chu a hlia a Yubingan tangjui minga ring taka awin a thutiam shereng tura ti chuan tangjui po in a chang let ve a mi pui ho thom chu a ring hle to Yubing chan te mai ba ka song anjay te tim po chuan an lo nuya wei tak nyal po in anom dan chu a nui ve bok chung mi pui singa chuan Jauran chau chu lim lo om chhuna ni song anjay chuan an chen ma in tangjui chu a ma a soi kha ani empty azota Yubing chuan a shana chang lovin a nui ringot tim khata anom lai khan atan me che poimo takanom ti alo shil to a song anji chuan alo la shereng alo ni wa nei thak taka ex dragon team an chaknu chuan tangjui chuan lom takin ringlam chu apana Yubing chuan ring chunga pomlutin alai taka chuan a din puya tangjui chuan mi pui mit la tura anom chu aza viau lain Yubing ero azak lo hle thunga Victory Kiss ngai mai chuan anin kesa mi pui thom chu a thaviau bok Yuyan chuan tangjui le Yubing te chungchang chu a chiar ve zela competition na a chak lo ba ka tangjui le zela chan chu she omati hle ani
ex-Dragon team ten an champion lomin an lam mup mupa tangjui le yubing te in kara jawran lo tla zepin tangjui hne na yuya na lo let le thu le competition na achak lo thu chu a shela yubing le tangjui te in kara boina thlen tum ran ni ma se yuyan chungchang chu tangjui shil satliangin alang thunga tangjui chu a in thiar fi hlim tawat yubingan zui ve tum chuan an club ta na interview nei turin a soma ma se yubing chuan manager ma mulawin jawran hne na chuan ama chu beturin a shila tangjui omna lam chu apan tawat tangjui a mu chuan yuyan hnem dan tur alo boi pui meka tangjui chuan phone da thlawatin yubing chu jawran a chhai zuya yubing chuan a hnung lama tanga kwa in thu hau mai mai soin an ti ti a huan huan le Jenny ten an bo rak thlak sakin party na lama an shwai lut le a zai le lamin an tal hau ta shep bok ex dragon din tu pa ber chuan manager ma laka alung oilo na alan tira manager ma chu a fapa ani bok yubing le tangjui te inchen tir turin thu chu pe ma se manager ma chuan ti thei a nei lo ti a shila president chuan engpo lo thleng se amo phur tu adidon ti in a hosan ngala tangju in midang kal tlanga yuya na be na salzia a sha chuan nem tumin a omna lam chu apana yuyan kyanga thu in a thiamang ang chuan a hnem ve bok yubing ron lutin tangju in yuyan lam hoya anui mu chuan a thik le hle to a tangju in a zui nuwa a chhaipo in a thik ti chu apom du chuang lo mi padang ma a khatyanga anui kha alung oi lo ringot ti chawa soya tangjui pa chuan tangjui ta na achang noi chu fakin annu laka chuan a show kwal vela tangjui zirlai chungchang sui tumero chuan tangjui nu chuan thu danga a pen pui sham sham apa in biancheng article zia a mu chuan a thin rim sangal phat journalist alo ni ve to a biancheng chu angai sang hle a article zia po a chiar sak zia bok biancheng chuan ex dragon team te an match nu hnung bera an chakna pia lama an captain yubing le abial no tangjui chungchang a soi langa chu mai ni lovin tangjui chu speed skater ani thu chu a soi lang bok chunga mu chuan a thin rim vut vut hle to tangju kol ngal ma se phone a chang thei lawa jawran a phone le ngala jawran ina chan ral chuan thudik engkima zota atira chuan shilshi angin langve ma se tangjui chu speed skater ni na pia a major a thlak thu te chu a shil tel veka yubing nen an campus sa an lar zia te chu a shil tel bok anin biak na an ti top nu chuan biancheng thil ti vekani ti sha in ne tu chan chang takin anui saka tangjui pa chuan jawran soi angin campus apps download ta yubing le tangjui te chanchin an soi chu a chiar ta veka a thin rim hle bok anupui hne na a soi chuan alo sha to awangin ama chau lo sha lo tu ani chu a thin rim pui zwal sawa bungrua pai thuain campus lampan chuan kal nga la tuma campus a chuan huan huan le jenny wa hma sabera huan huan chuan an bo ruak beng dai tum vyang ma se tangjui pa thin rim chu a hlo om em wangin jenny chuan sports center ra a thu chu alo shila yumingan training fear pek sak thu a soipal chuan huan huan chuan poya ti hle a tangjui nu po a pasal thin rim ko mulawa wang chuan a hlau thong hle to sports center an pan la yin huan huan chuan yubinga bengala thil thleng shilin sports center chu apan ve ngal bok tangjui te practice chan ma cha chuan ring ka lutin tangjui chu a an khum shepa voi khat ma skating tile to lo tura shwai ho tum bok tangjui chu apa omda na wangin a ril ruan na hle a anu le pa te talin an supporterin la ya chutiang thila thleng chu she omati hle bok hol chunga om ho chuan ani chu an clear chap boka tangjui helmet lak saka tum chuan tangjui chuan apom bet ve tlata anu le huan huan le jenyu anin rol vat bok tangjui nu chuan an pa chu beng dai tum ve ma se an pa chuan lawin rol ve lo turin ati bur maya coach chu chuan en liam thei to lawin chung ko boina ni ma se a in rol ve a room lama in biak puya chuan a som ta bok an chuan nu chuan tangjui chu huan huan le jenyu chuan an hnem ve
Yêu bing alo lan rualin akuta anda ngal. Yêu bing chuan kwa in acha chuang chu a ngak topa. Coach chu chuan tangji performance day te mu in an fanu theina le thiam na ti pun ko nga joy om zok turin angin saka tangji pai ro chuan an fanu du thu sam te ti puitlin tir du lo thu asoya ami tue ro chu adang seng law an thu soi ngai thatu tangji po a chap ve hial boka abula yubing chu a reng bok apa chuan a fanu shom twar mole a hlau lwa ta wangin a du thu sam ni tir chu a du lawa champion ni tumin an beyanga ma se champion ni chu mi zong zong ta na ol sam taka ni thei ani lawa wangin an fanu chuan a hlim na zonga a be na konga a chak lo na twar thiam lovin a be don zok a hlawani coach chu chuan tangjui chu engtik nia imu chuan ala inchir em ang ma se tun huna ati chin du lawani chuan chu ai na sa chuan a inchirang ati a anu po in a ril ru te shilve in atira apompui bik lo zia te asoya ma se an fanu hlimna an du berani wangin adang lui tabik lo ti te chu asoi bok coach chu chuan an fanu chu bang tura an du ani po in rei lo te tal ngak turin angen saka tangjui pa chuan engma soi to lawa tangjui ten pona an ngak ring tian mu chuan makan ti viawa tangjui chuan apa mita po en ngam lovin a hlimna tur chau angai tu awangin ngai damadila competition a achaka ni chuan athleti ni tura pianga ni anga achak lawani ero in aban san don ani chumi ya du thlang tur chuan chance voi khata dila apa po chuan chance voi khat chia nei tur thu chu a shil Kofidora tangjui te chung kwa le yubing te chu dokan pakhat ki linan chu khoma an bo ruak chu alak lo viau yubing le anu te anin nui lain tangjui te pa fa ero an hoi chuak lawa yubing laka changa poisa ba an nei te aru vek to thu soi chuan yubing po in a soi fia ve ngal zat tangjui pa in yubing a biak fal du thu soi chuan tangjui chuan yubing ngai to ru viawa ma se anu chuan a shwai chuak thei sham tangjui pa chuan a hma khan tangjui laka do te soi wangin a hnai om turin ka du lo cheya tuna po professional hockey player ni ituma wangin akyang hnai om turin ka du chuang lo che ati a ice hockey khel chu thil lo om takania wangin tangjui chu ami hmangai te na twar lai mu ti ra phal lo ani a hlo om ema wangin kanu po in ka match khel a endu ngai lawa ma se in hliam a hlo oma wanga ka ban san ani chuan ka boina te ka tlan chha san ti na ania mi pano pangkum som pani mi ka ni lai nen danglam na ka nei don lawa sin yubing chuan atilet ve boka tangjui pa po in yubing ngai dan chu dikati ve viau bok tangjui nu le pa an thla chuan anu chuan me hlim tak pu ma se apai ro atum deuh bar renga in thana thu soi tura ati ve chuan competition a chuan chaksu i du thu sam hi ban san ro ati sha ma tangjui te nu fa chu an lom lo viau thung ma se chak ngei tumin thei to pi chwa don nia ati chuan hlim takin anin kwa zuya an dom laman pan lain yubing chuan anu le pa ten an thu shat na tura ngai to chuan bian chenga mo pu a tangjui ro in jawran ani a ring thung zana bian chengan ngai dama dil chuan tangjui chuan angai dam ve maya ngai dam dil na na dinner ai puya som na po apom sak bok bian cheng le jawran ta in mu chuan an thu ngai bok an khel le a jawran be sei anga thil kal lo chuan tangjui ti cha dan ringo ta ngai to le a bian cheng po in yubing ni lovin tangjui a zo ka boy ni in anga ya ma se jawran chuan yubing wang chawa in nam noi angina in soi thunga bian cheng chuan tangjui malam hun ti chiat ni lova yubing nen po chen ber chu a thil tumani ti a shila an che le dan tur soi zawa an thau chuak tur chu jawran chuan an pia maya magazine manga mai hle a thu chu angai ven ruviawa ma se ring hlel zum lovina chuak zuya an kal sun rualin jan gu chuan a mai khu na chu a phela ami ngai san em jawran mi zadik tak chu ten omati hle bok yubing nen pan ngalin tangjui nu le pa te lo lan thu chan chu bian cheng le jawran te rahman na vekani ti soin jawran fan sa changa aban thu chu asoi boka yubing chuan thu dika sha chuan thin rim hle in
eng thil thalo ma an ti a rem ti to lo bawk bian chengan interview a chen don chuan yubing lo lan awangin a chuak le ri a atira chuan yubingan a puna te chu hnialma se jawran nen anin biak na chong kama soilan ta ka chuan phabuai lowin a ril rute nom tak chu a phor ta veka tangjui nen a po thina tumdan le a hlotlin a hmu thuaya be sei thu te chu a soi khoma yubingan kuta thlak ma in tangjui a lo lang hlawa tangjui chuan yubing omlo po ni se ama chu a thlang don lo chiang hle ti shilin yubing chu a kai chuak ngal bawk interview tura a le le chuan engkim an lo da fel veka wangin bian cheng chu a chhawng hle a interview nei tura in ring to ani wangin mic in fit sa chu a in bela chuta chang chuan room a omten an thu soi kha an lo sheveka lo ni a mic an lak thlak sak lai te chuan thiam thu soi tur shelovin a om ngai chuan a om topa campus sa mani chawa akal kwa lai chuan jawran call na te chu a reject veka ama a chuan jawran chu alo ding reng to jawran chuan thil thleng lo sha ta wangin chuti maya beidong lo tur chuan a fuya ma se bian cheng chuan a puina amamo to lo ti a shila jawran chuan yubinga du wang ni lovin tangjui a i sik wanga chutiang thil ti ani chu a ring to bawk bian cheng chuan tangjui chu a du awanga nei tumani thu a soi chuan kan mi du le mangai te chu an hlim kan du tur ani lowem ni jawran chuan a lo ti a bian cheng chuan chhang to lovin a kal san zo ka